movie tran na chuan police ta chuan tual thatu Uragami chu alien parasite nei tu ne ringin an lo man part 1 na kan thlir tawngin parasite ta chu mihring ta thluak chhunga lutin an hriat an ti bawa hringai hlawm taka changin mihring te an that thena ne police ta chuan Uragami kaltlang chuan alien parasite chu zirchian thei anin bei sei hun ma salama Izumi Shinichi kha thuan lo zot fia to a ma se ama chuan rin hlel om eng man lo mulo sin chu in thlakin Izumi Shinichi chuan mihring te that thin parasite sualte chu alo chui zela parasite Migi puina chuan a sualte chu an that thina ne Izumi chu mihring ve thoni ma se Migi puina chuan a fingina chak em ema apawar chu mangin building ro san towa parasite sual mihring rong lo ai tu chu ava beya ol samte in a chingfel ngal Izumi chuan pon lama tuimon om ti a hria a fia tum ngal journalist pakhat Shiro Kuramori chu jangpai phena hian lo biru man zawa Izumi chuan hulo hlo khopui mer Takeshi Hirokowa parasite na thunun ve tho halo langin Izumi chuan alien parasite dangte a that thin ti chu lo hria a alom lo hle chu thil chu video masalama kan tarlan to Izumi te zirtir tu tharle parasite te ho tu Ryoko Tamiya ne na chuan alo soi sel na samaya mase Tamiya chuna bengkhon lem lo fa lo nei to in mishing fa pa hi alo naya alien parasite Migi le mishing Izumi ten in lai china than nei thei dan te chu lo zir chiangin ro man na eng ma tak chu anei ne anhuwa chuan Hirokowa chuan parasite pakhat goto chu alo hmua goto chu powerful tak nein ataksa chuan parasite panga donan oma midang aina chakfal na lane ani po chuan Hirokowa du danangin Izumi Shinichi Migi parasite nei tu chu nok sakalo ti ve hle sin chu in thlakin Tamiya chuan a tira lo lang journalist pakhat Kuramori kha Izumi en thlatura tira lo ni reng ti chu aron langa a fin fian nei le a video footage te chu Tamiya chu alo hmu tir police ne na hril hriat vat tha in a hria amai ro chu Tamiya chuan remati lo fin fian a chiang le thazo kan mo thu Kuramori chu a hril Kuramori chuan mai chanau pang yomi chuan naya Tamiya tenen po chuan an lo in close tlang hle a Kuramori le Tamiya te chu single veven ni wangin anin nim nai hle a hei wang hian Izumi chanchin chuina konga po Kuramori chuan alo tran pui lo ni nikha chu Izumi chuan camera ni na zui rulai Kuramori chu amanta a hau shepa Migi chuan chu reporter chu thatngal tur chuan thu alo ron ma se Izumi chuan mishing tha chu remati lo thung Tamiya chuan an mani zir chiang tura tuemo a roi tin hriat hnu chuan Migi chuan voti tin Tamiya chu parasite ve thoni thule midang aya hlom thu reporter Kuramori chu hrila Izumi le Migi te chuan thil hlom taka in nam hnoi thu chu hrilin Tamiya chu in thiar filhim san vat turin an hrila an chungchang information zongzong po da bo vek turin an ti ma se an thuron chu Kuramori chu na zom lem lo Izumi te chui chu la chhun zom reng thawa chumi hnu chuan mayor Hirokowa muin parasite chungchang lo soi hawa a hriat lo tur hranem tarewa hriat awangin Hirokowa chuan reporter Kuramori da thaturin mi pakhat chu thua pezui chuti lai chuan Izumi chuan scholar trengin inlam chu lo pan meka an vela parasite pangan om ti a hria rang takin Izumi chu tlan cheturin Migi chuan a hril ngal ma se parasite sual chuan aron hman tlat mai mi pakhata parasite panga om chuan Izumi te kong chu lo dang ping mak mai zo tele sazuin umang veli anita mishingril rusu khlek dana zirchian hnu chuan Migi chuan atron thatna manga chupa lu chilma saber tu parasite chu thatma saber turin Izumi chu ati chu vele Izumi chu thingzara chu na waya monster lu chu asa chumle tamok mai rang takin Izumi chu atlan chengal ma se chupa chu aron kirle ngal vat akut ding lama tangin parasite chu ron chuaka angonga chuan lu thar chu ron trawle a alubung lei tla po chuan aron pan nai na samai sin chu in thlakin Kuramori chuan in lama lo pan meka police te chu a in kota chuan lo om sup sup mai ril ruchi ai tak hian ha apartment a chuna tlan luta afanu yumi chu parasite ku tuarin alo thider mai Kuramori chuan afanu thina chu atuar hle a detective Hirama te ne na tho ho po chu du lem lo Izumi le Kuramori tha tuman om ti lo hriat chuan Tamiya chu a thin ur tak zet Kuramori fanu thina po chu a tor pui tak zet ani chuti poi sei levinan tor zel chuan parasite dangter an tor ve chu Tamiya chu na hlau thong tak zet Tamiya chuan Hirokowa le parasite dangte chu
thu nei nan ngei nep chuan ti chiat veka vo zui ngal mihring fapa nei atangin Tamiya chuan mihring teril ruput mang zangai na le khongai na nga ta ema a fapa po chu thattakin en kola nute tui pek lai te chuan ti hlim tumina beina sa hle detective Hirama chuan Kuramori chu hotel an ven him hnuai atanga tlan bo thulo reporta yumi mei chenau panglei chin nai ber ni wangin zon chuan lo tumna samai a fanu thina chuan Tamiya chu po in rulle nan Kuramori chuan a fapa chu aruk saka nota hnu chia warka in mudu thu chu asoya ano te thatlai mutira tum thu chu ashil rang takin Tamiya chuan apui na ngenin Izumi chu mu avatuma mase alo om lo wangin abilnu Satomi chu avapan le Satomi chuan Izumi number chu alo pe a Izumi hne na chuan an mani tha tum tu le zui rutu ni lo thu chu alo shil chumi hnu chuan Tamiya le Izumi chuan Kuramori mu tumin pak chuan vathleng sian chu in thlakin khopui mero Ryoko chung chang le ani na dik tak chu an lo tha chuaka Japanese Special Assault Team SAT chu khopui chungdap chuaka parasite zong that chimit vectorin Yamaji chuan alo kai hruaya building chung mi pui om te chu rang taka chulai hmun chu chhuah san turin an lo tia film khur takin mihring pangai ni le ni lo chu an lo scan zel monster ni na chu x-ray machine mang chuan an lo ti chiang zela mi pui an hliar fel hnu chuan SAT team te chuan building chu an lu chhuah tana room pakhata hian Ryoko chu stage a hian lo dinga ursun takin thu soina lo nei parasite diktak te chu mihring te an ni thu chu alo soina samai chuti lai chuan team leader Yamaji chuan athu soi chu alo ti topa spray bullet chuan aron kap zot mai maselan dana Ryoko chu mihring ve thawani ti an hriat chuan makan ti hle ani na taka chuan Ryoko chuan parasite chu athu nei na mangin alo tran pui thin zok alo ni room chunga chuan parasite goto kha alo om ve renga SAT team te chuan an kap zui ngal mase ol sam te na lo in dang prak lam churon lang lein Tamiya chuan a fanu thina chuan mo phur lo thu Kuramori chu alo hril na samai mase phubalak tu na chuan amita ti del zo towa Tamiya chu aring thei tlat lo ti hluma tum lai chuan Izumi chuan poi soi lo nau te chu thatlo turin lo ngen ve bok mase om zian nei lo leia tanga nau te pai thlaka tum lai chuan police te chu an ron thleng ve chi bok du thlan tur nei lo Tamiya chuan Kuramori chu aron that maka a fapa chu alak sak zui police te chuan Tamiya chu ani na hra chuakin police te chuan Tamiya chu an ron zim hnai ngal Tamiya chuan anau te chan na na ani na atar lang tamai chu Izumi chuan makati ta kazat tlan cheta lo chuan Tamiya chuan Izumi chu anau te pomlai chu peka tuma detective Hirama chuan malama chuan ron pen hnai to lo tur chuan thua pe mase a zom lem lo selemu pakhat chuan Tamiya chu aron deng ta dot mai a thi ma chuan Izumi chu naute chu a hlana anaute chu thatak lo en kol turin a cha zui Izumi chuan anu chandan te kha hra chuakin ami tui dang zo lo abilnu Satomi chu ron thleng ve ngalin Izumi chu ron ompui chumi hnu chuan detective Hirama chuan Izumi chu thu zo fia turin a hruaya SAT team zong an thi vek thu chu an ron hriat tir tatlat mai Izumi nen chuan building chuan vathleng ve a parasite goto chuan building atangin SAT team leader Yamaji lu chu aron vor thlalong long mai athin rim in veng zo lo detective Hirama chuan goto chu an kap hrepa mase silai mu chu ron thlo letin Hirama chu athi pha ta der mai ache dan chu hlavin goto chu police ta chuan a kong lo kian sap Izumi po chu karin in sa seng ve ngal mase goto chuan bike na ron uma akar chunga chuan ron zuang kai ta chat mai achunga tang chuan ron bein Migi chuan kar chu alo khala Izumi chuan parasite chu alo bei let reifen in nor hnu chuan Migi chuan kar chu athunun zo talawa le tang chuan an thlok thlavong vong mai mase Migi chuan Izumi chu a chan mana kongpuya chuan anin potkai le man ram mase goto chu alo la thio zong lo maya ram hnui lama chuan in chhun zom le ngalin Migi chuan rohman na nein parasite chu lo chan an tum Migi chuan thingkunga tang chuan goto chu lo ti buaya Izumi chuan anung lama trainer ron bei ve bok mase an che fu zan lo deu an chana chiat tran ta ka wangin Migi chuan Izumi chu alo ti boi chung tlan chetur chuan alo ti a Izumi chuan phatsan bik chu atum lo mase Migi chuan Izumi chu tlan cheturin anor luya anhuwa chuan goto chuan Migi chu that ta dai mai Izumi po chu hre tak chung chuan atlan cheve zui building ro san to chuan biruin
abial nu Satomi chu a kola a thian thatak Migi thi wang chuan Izumi chu a lungai takzat abial nu chuan aron hnemani engkim ala chan lo thu chu hrilin ti turala nei thu chu Satomi chuan a hrila atuka chuan Izumi chuan a kut ding lama chuan Migi sel then khat lo lom chu a hra thei hun masalama Izumi lunga ti that le khan taksa chuan Migi sel chu lo cham bang renga lo ni mase goto chuan Izumi chu aron la zong zela an pahnih chuan birung na turan dap ngal mase goto chuan aron hule tatlat mai abial lu himnan Izumi chuan goto chu bolhlo peina hmuna chuan a hruai penga anin sual le ngal chat mai Migi chu alin siam pum lo wang chuan Izumi chu achana chawri viau maya Izumi chuan rot bung chu chuin goto chu an vit zota mase si sen set luka po alo ngai lo goto chuan Izumi tha tum lai tak chuan Migi churon kirin goto ko churon thlun zoma tura kap lut rang takin Izumi ko ta chuan a kir le ngala tur na tho wangin goto chuan a chakna hlo tran ta der mai a hnuwa chuan goto parasite hnung ber chu ala thove trek Migi chuan goto dam le theina chu 50-50 velani thu chu a soya chu thil chu thlenan rem ti lo ve Izumi chuan chinfel tum lai tak chuan tamai thu soi parasite chu mishing te ang thawa he khovel nungdama omven du thu soi chu a tha chuak mase thuthluk na chu siamin parasite ten dam chu du ve po ni se ami hmangai te ven him nan chuan goto parasite hnung ber chu ti hlum thaber na ria a bolho hal rangna chuan a pai thlalong long mai nitlem te liam le hnu chuan Izumi chuan homework alo ti a Migi chuan a mission zo felin parasite sualte anom to lo boka Izumi bula chuan omvereng chu thaina hrelawa tam tak chung a kalbo trul thu chu Izumi chu hril a kalbo vele a kut ding lam chu a nei kir le tur thu chu hrila Izumi chu a lungai lok hle thileng kima Migi chuan Izumi chu lom thu hrila a kut ding lam chu ron pangai le a Migi chuan a kian san ta ne sian chu tam tak hnu aronin thlakin Izumi le Satomi ta chuan tamaya fapa khan lo hmu a naute chuan a lo lomin an lampan chuan aron tlan ngal chumi hnu chuan Izumi chuan abial nu Satomi chu coffee lo leisak atira police tan an man Uragami serial killer kha lo tlan chuaka Izumi chu alo en thlareng mai Uragami chuan Satomi chu lo ruk bo tuma Izumi chuan lo zui building rooftop a hian anin dang chepa Uragami chuan Satomi chu chemte in tha avona samai chutia ti ana chan chu Izumi chu parasite nei tu nia rin wang ania in puantir chu alo tumani mishing pa ngai ni thua hril chuan fin fianan tin Uragami chuan Satomi chu building sanga tang chuan anem thla chu vele Izumi chu chak taka tlanin Uragami chu a hnek thuaya Satomi chu chan tumin avaban masaya kut chu aman man lo chuti lai chuan amit thla Satomi nen an hun man te aron lang zoi maktak main Satomi kut chu alo von reng mai him takin anin pot chho thei ram an tho huaya Izumi chuan railo te chung Satomi chan nan parasite Migi kha ron cha zoi ni in a hria heta in a movie chu top ta ne